Khaile, kar thar chibai ka buk theuh che va, in tan kar tha ber lo ni se. Chumi rualin in tan theih tawp kan rawn chhuah ve na te min hriat sak a. Kan sawi tawh thin ang khan in theih chen chenah min duhsakin advertisement lo kal te pawh min lo nghahsak ve hram hram dawn nia. Le, tunah chuan hmeithai suakite nufa vanga lal pahnih meuh an inbiak tak hial hnuah hian eng nge lo thleng zel tih hre turin i han bih zui leh chat teh ang. Zangkhua, Bung 16 na. A ziaktu leh chhiartu Laltena Khiangte. Hmeithai Suakite nufa be tur leh thlem chhuah duh avanga midang pawh tir phal lova. A theihna zawng zawng sawmkhawm chunga Tlangpui Lalpa in Saibul a rawn kai chu beidawng takin a haw leh ta hnuk hnuk a. Chu chuan mi hrang hrangah nghawng chi hrang hrang pawh nei a ni. Tlangpui Lalpa, Lalsaibula chuan Hrangvela tawngkam, I tlang atanga lo chi chhuak kan ni ang ngeiin i mamawhna zawn apiangah min han lam dawn nia. I tan tih theih ka neih phawt chuan ka inpeih reng ang a tih chu. A lungawi emaw awi lo emaw pawh ni se, chu ai sang leh tha inhnemna nei chuang lo va, beisei tur dang la nei hek lo. Lalchunglura rilru erawh sang takah chawi kang ve thung a. Tlangpui Lalpa tawngkam atang reng a, Hrangvela chet dan chungnung tak leh huaisen em em mai chu a chhuang tak zet a. He tlangval hi a mitin a che tla lai la hmu hauh lo mah se, a rorelna ti nghettu leh an khaw boruak uap bet tlat tute lakah pawh a la chhanchhuah theih ngei a beisei a. Hmaan ata tawh, a awm theih avang leh vua leh vang a ngah avanga Dovela pa, a mualkil upa zinga rin lut kha a tihsual a nih zia hre chhuak chiang hle mah se, tih thei a nei tawh si lo. Suaki ngei pawh, amah ui chuang ang lek a rawn chhuah tute han hmachhawn dan leh tawngkam tha tak nen rilru nghet tak sia a hnar dan te kha hmeichhe tia mawi lo khawpa puitling leh zahawm ni hian a hre hial a. Nu ropui tak leh zahphur tak ni pawhin a hmuh phah leh zual. Chutiang bawkin a theihna lam apiangah duhsak pawh tum ve sauh sauh bawk a. Chutih lai mekin Upa Doliana, Tlangpui Lalpa thu a chin chhuak a hre ve vek tu chuan suangtuahna thui tak a lo nei ve mek bawk a. Amah tak khi chuan tawngkam a nei tam ve lem lo nain a fate leh an vuah leh vangte tawngkam tam tak a hriat thin te ngaihtuahin a mualkil upa leh a fate thihna a lawm ta hlauh zawk Tlangpui Lalpa dinhmun ang mai kha helaiah pawh hian a lo la thleng thei mai ang tih thlengin a ngaihtuah a. An Lalpa lakah helin phiar rukna nen Lalthutthleng chu a chuh ve mai dawn em ni tih thlengin a suangtuah a. Mahse, chung tur meuh chuan lamtang neih that a tul tur zia pawh a hmu chiang hle si. Chutih laiin a fate mi zia lah hai bik a ni lova, tun hma zawngah chuan a fuihtu ber pawh a ni thin ngei alawm. Chuvanga Saibul boruak pawh awp hneh viau pawh hi an ni reng a. Lalthutthleng em beiseina a nei hran loh avangin boruak lian leh khawpum huap thil an la nei lo na a. A lo chher len te nun kawng dik zawh tir leh mai chuh thil awl ai a ni bik tawp lo vang le. Hrangvela lo lan hma chuan an hlawhtling reng a. Lal meuh pawh a ruk takah dah hnuai ru tak chungin hnung lam atangin a lo nui ru thin reng a. An pasal tha leh dai ngul, an rinrawl tak tak te hian an lalpa hi thih thlengin an tan duh ngei dawn tih a hmuh chian em avangin Suangtuahna lian leh zual kalpui duh bik lem lo pawh a ni chauh a. Tunah chuan mi pakhat, hrang vela avang hian thil a danglam hle tih pawh a hria. An lalpa mai bakah khaw mipui reng reng pawhin an dah san zia leh a laka rin nan nghah thuk zia hi a zual zel ang tih pawh a ring a. An boruak lian tak hi an la hlauh ngei dawnin a ring a, rilru buai takin a lo awm phah ve a ni. Hrangvela te nufa erawh an chunga Lalpa rilru an hriat chian phah leh zual a. Chu chuan ka theih tak ti lam aiin anmahni tuam hlawm a lo dawmtu chunga rinawm leh an theih tawp a rut let ve tumin rilru an siam ve sauh sauh thung. Lal pahnihte indawrna thu leh hla chuan kar lovah khua al chhuak lo thei lova. Hmeithai chhung vang mai maiah chutia lal leh lal mi van han indawr chu do vela ti tilawmtu ni chai lo mai. Mi hriat a pawng pawrh viau ngam tawh bik chiah si lovin remchang awm se an lo ti ve ngawih ngawih a, Hrangvela dah that hmak chu a duh ber a ni. Hun a inher a, lo te halin hna tava han tet chho va. Hrangvela pawh a hliam chuan harsatna a siam tawh lo mai ni lovin chakna petu ber pakhat a lo ni ta hlauh zawk a. An lalin ramhualah siamin fathang a awl ta bawk si nen. Suaki pawn rilru thui deuh tak neiin thlawhhma pawh hma zawng aiin a la zau va. Mi chenfak awm tak nih tumin tan a la sauh sauh zawk a. Zu bel te pawh nei ve thleh thluah thei tur khawp a tan laiin Thangchhuah pa ni a, dinhmun sang taka hlan ngei tumin a fapa hi a la fuih bang thei lo. Hrang velah pawh khawchhung lamah hmuh tur awm mang lo khawpin tan a la nasa a. Kawrte tui awmna tan chhanah thlawh hma la a ni bawk a, kawrte a lunglian fe bulah hian tuikhur a hiat a. Chu lungpui chu tulung nen engtin tin emaw kar phawng thei ve mai a, chumi hnuah meuh chuan kut lawng pawn a tuai her thei ve mai a. Chutia han buaipui lai chuan ngaihtuahna mak angreng tak a rilru a rawn lutin chawi a han tum ta mai a. Khur ngar ngar khawp a han tan pawn a chawi kang zo bik lo. A kawngna lutuk chu han ding mar a, vanva dakin thawk a han la halh halh a. Thapui thaw tum a tan a han la leh chuan a mal vei lamah ser lian zet mai chu han hmu fuhin a han melh vang vang a. Chu chuan a rilru a hruai thui ta ngang mai le. Chutah meuh chuan hmai sen ṭawn ṭawn khawpin thapui a han thawh leh chuan chu lungpui pawh chu lei dek lovin a rawn kang ve ta. Chawngvunga te sawi ang ngeiin a taksa peng tin mai leh a hnung zang leh kawng tha te tih chak tumin chu lung chu a bel bul ta ziah mai a. Hnuhram an han lak chhoh meuh chuan chu lung chawi kang tur chuan harsatna teh vak pawh nei tawh hek lo. A khup thleng dawn dawnin a chawi thei a. Zing lam leh tlai lamah te a rilru a rawn luh chang leh vau tui a chawi pah tawh phawt chuan chu lung han chawi a han tuai vel lovin a awm ngai lo va. Hmuh theih khawp hian a taksa leh tihrawl te pawh a rawn insiam danglam nasa ngiang reng a. Tunah meuh hi chuan tlangval chhuak zawt chauh, ria lam leh taksa la inphun lo tak ang pawh kha a ni ta hauh lo. A kut a hmuiin a pu chala ai meuh pawh hian salu pawh hawn zing tawh zawk a. An ram bo that chu thukhat pawh ni se, mipui hmaah mahni duh lai taka invalh a ni bawk a. An buh leh thlai dang reng reng pawh a duah tha kher mai. Chapan pho ro laiah kawngpui an siam lai khan lawmna tur vai viau mah se, awmni khamah fano dawi an han nei a. Urhsun taka arpui hang nen lal inah ngei sadawtin a thiam hla nena buhbala malsawmna dila han inthawi hnu meuh chuan mitin mai chuan lawmtlang hle ni pawhin a hriat a. An khawtlang boruak a kangin favang hun an lalpa si chhun tur pawh an sep rawtui chho nasa leh tawh hle. Suaki pawn a fapa hi khuangchawi pa, zawh za zo pa ni thei ngei tura tan la turin a fuih nasa thin a. Serh leh sang tam tak pal tlang ngai mah se, hmeithai Suaki hian chu hun thlen chu a tum ruh tlat mai a. Vawk pasut nghak pawh la tal lo hian chung serh leh sang zo zai te chu pal tlangah dawi no chhui chhuakin sathing zara ran lu tam tak nen thangchhuah dinhmun sang tak chu a fapa hi thlenpui thei angem tih chu hunin a la hril ve mai ang chu. An nei inzir ni se, Hrangvela hian ram lama thangchhuah tura a sakah ngai chu tumpang chiah bak tawh a ni a. Mahse a salute engmah la ai lem lo va ni a. Salute aia thangchhuah pa ni tura lei rem a rah hunah a kut a la hmui zel angem tih pawh hriat a ni lo ve. Tunah hi chuan sialnu fan nei ve tawh a. Ar pawh mipui chhuah zarah an khawi ve dam dam tawh a. Vawk leh kel pawh la nei lovin Thangchhuahpa dinhmun thlirah khuang chawi meuh a han thlir phak tlat mai hi. Tumruhna nge atna tih pawh hriatthiam mai theih pawh ni lo hial reng a ni. Chuti laiin an lalpa, ranvul lama mir leh khuanu malsawmna dawng nasa tak chuan a khuang chawi tum hnihna tur chu phur takin a kalpui zel a. Fur ruah tui a lo kir leh tawh bawk nen, lo lam hna tul an la bawk si a. Boruak dang em em pawh nei lovin mahni hma an tul ngar ngar a ni mai a. Hrangvela pawh a inbuatsaihna lama bei ngawrh bawk nen, a kut hmawr atanga a khawi lai mai pawh chu chak ta riau hian a inhre ve bawk a. Tuan ran ngawt mai tumah mahni in en chhin ta ngang a ni bawk nen. Lawm pawh la nei ngai lova a nu nen mai a hlawh an han thlo te hi a nu hma zawng zawng nen hian a han thlawh khalh vel thul a, an hlimna tawk khi zawng an hmu ve reng mai. Mahni ngaih a thahrui ngah ngawt pawh a ni bik lo tih chu a chawi lunghrawl zet mai a zawh tak viau chuan a hril chiang em em a. Favang boruak a rawn thawt dawnah meuh hi chuan a chawi lung chu chawi kan tuma tan lak lama buaipui tawh lo va. Chawl lovin vawi engzah nge ka chawi theih tiin vawi tam tak a thei tawh reng a ni. An ei a tlem hrim avangin buai lamah chuan intodelh ve tak an ni a. Satui hang ngei ngai ta meuh bawk si lo chu a tha hi tha in a zuan reng a zang a. Mi chal delh tum a chet la duh ni se chuan mi hnawksak ber pawh tling thei ngei tawh ang. Hun a inher ve zel a, favang hmasa lam atanga an lo sawi tawh Lalpa khuang chawi ni tur pawh lo hnai ta. Sechal pahnih leh sepui bakah vawk nen ran lu kim tak meuh meuh a, chu hun an hmang tur chu a ropui bawk a, mitin nghahhlelh a ni lo thei lo. Buhchang rum leh sa mai bakah nula tlangval ten an hun hman dan tur an hriat lawk vek avangin an nghakhlel leh zual a, chu mai pawh la ni lo. An lal te chuan an neih rosum tam tak mipui chunga an rawn vawr leh ur ur tur chu an nghakhlel em em a. Mi vannei tan chuan sial leh silai thlengah chan nawlh nawlh thei a ni zia lah tumah hrilh chawp an ngai lo. Naupang lam thlengin thi fang leh thil hlu eng emaw chan beiseiin chu hun chuan thlir lo thei lo a ni. Thlawhhma lam an han awl tan phat atangin an boruak a intan a. Sathing zarin tual mei khuk a ran tal a intan tawh a. Khuala lal chhung hnai vai te pawh rawn thleng hma pawl phei chu an rawn lang tan tawh tihah phei chuan Saibual hian titi dang reng an nei thei tawh lova. Nula tlangval te meuh pawh chawngchen zanah hlim loh hlauvin an rilru a inkau em em vek mai. Chutiang karah Hrangvela chu lawm pawh nei lova la khawsa mai mai a ni a. An khaw nula te hian Hrangvela lawm nih zawng an chak theuh mai a. A tawngkam tha dawn beiseia a laka hmelmawi an chhuah reng laiin ani lah hian nula rim lam hi a la awn ve der si lo. A pian leh hmel hi chu thukhat pawh ni se, a kut hmui dan leh hlauhawm laka a rintlak zian hriat vek tawh vangin innghahna tlak tlangval hnim hnai thei nih hi chak loh chi pawh ni bik lo reng a ni. Heti lai hian Saibual zawlbuk boruak nawm loh ber kum a ni hial mai awm e tih tur a ni ve thung a. Hrangvela ber lah khuaah hmuh tur awm mang lo khawpin a thian thar Chawngvunga te nena an thil sawi tam tak te avanga tan la tharin mi hmuh loh lamah hun a hmang tam hle mai si. Chulai karah Dovela te lah boruak siam tum reng renga tan an lak nasat kum a lo ni ve bawk si. An vua vang leh an thian ho intel khawm chu Saibual Zawlbuka rorel tham zet an ni ve reng a. Lalpa khuang chawi tur vuak ve tah pawh a thawm ring ber leh chawng che nasa ber tur ni hian an lang. Favang khawthiang leh nuam zet hnuaiah ni rawn lang dut dut chuan engkim mai chu a rawn chhun engin hlimni par an tlan ni mai hian an mawi ve a. Tuk dang zawng aiin zing sava hram te pawh mawi zual em ni tih tur a nih laiin khawlaia arno hruai leh vawkpui te erawh chuan awm ngaihna an hre meuh lo thung. A chhan pawh vawiin hi Lalchunglura khuang chawini ropui tak a ni tlat a ni. Naupang leh tlangval ten Lalpa sechal rawn chaiin an ri hulh hulh tawh tlat a ni. Khawlai dung an rawn hnuk kawi a, ni a rawn chhuah fel meuh hi chuan Lalmualah vaivut pal khu rum rum tawhin an thawm an a tawk kher mai. A ropui takin an ri bung bung a, mi zawng zawng an hlim a, michhe ber pawn chanvo an nei vek dawn tih hriain satui hang tem kha zual deuh te phei chuan tlai lam ruai mawlh an lo nghakhlel tawh. Chung zawng zawng hnuah an nghahhlelh ber mai pakhat a lo thleng dawn ta. Kuang hlang lian zet mai, Lal chhungkaw len theih hialna tur an siamah chuan Lalnu leh Lalpa chuan rawn chuang a. Lalthuam famkim nenah Lal chunglur a han hawi vulh vulh mai chu ni dang an hmuh than an Lalpa kha la ni reng mahse an thlir ning thei hek lo. Chutah leh Upa hovin zawnfung rawn chel ve in an han virpui ta mup mup mai a. Chutih lai tak chuan an thil neih hlu tak tak. tak chu an rawn vawr ta ur ur mai bawk a. Mipui nu nau tu mah bang bik nih tum hek lo le. An thil inchuh thawm chuan aiin hlim nui ri a ring kher mai. Chung thawm chuan khuangchawitu Lalpa pawh ti lungawi ngiang mai reng a. A thil neite vawrah thehthang uina rilru reng a nei hek lo. Mahse, tu hriatpui hauh lovin rilru pakhat erawh a nei a. Sial aia a sehrui vawr tur chu chang se tia duhsak bik neiin a mit pawn chu chu zawng ru reng a. Mipui hlim thawm a rik hulh hulh a, an chet velna vaivut a khuk mup mup laiin Lalmual sir khatah thil pawh chu ve tum em em lo ni awm tak a lo ding hrang vel a chu Lalpa chuan a rawn hmu fuh ta ngei mai le. Kuanghlang zawntu ten Lalmual hrut a an virpui zel laiin Hrangvela awm nan rawn hnaih lai tak hian Lalpa chuan sehrui chu a rawn vawr ta nawlh mai a. Mi zawng zawng pawn chu chu an lo mitmei ruk reng a ni bawk a, thawm a tha kher mai le. A vawrtu in rilru nei chung a rawn vawr a ni bawk a. Mipuiin an rawn bawhkhawm ruih ruih a an rik dur dur laiin Hrangvela pawh a rawn che chhuak ve a. A ni, tlangval zingah pawh rua khau tha ber tur a lo nih nen. A han zuang dawk zawk chuan mipui kut phar huai huai chung lamah daih Lalpa Sehrui chu a han man ta chat mai a. Sang taka lek reng chungah hlim thawm a chhuah ve rawi rawi lai leh mipui lam thawm pawh riak hulh hulh laiin a hnung lam leh sir lam atang hian an rawn bawh rawn a, vaivut bar hawng khawpin a bawk khup ta thlawrh mai. Ralmana chuan Hrangvela sehrui huam lai chu a rawn chuhpui ve ta chat mai a. Chhinga leh Bilhliana chuan amah chuan rawn bawh thlu a lo ni a. Dim bak chak lova nem bet zuiin Bilhliana chuan, Rala, laksak vat rawh a rawn ti chhuak that that a. Chung thawm a han hriat rual chiah chuan a kut ding lama hrui huam lai chu han hmer nghet salin Hrangvela chuan, Han insiam rem a han saisir deuh pah hian a ban veilam chu tha tawp chhuah tak meuh meuhvin a han vai chhuak a. A chunga rawn bawhtu Billiana khabe ah tak ri no chawk khawp hian a kivin a han fuh ta mai chuh. Billiana pawh a sira lum zui nghal hnawk mai. A kawng lama rawn bawhtu chhinga nghawngah chuan a han kuah zui nghal zat bawk a. Dimna tel hlek lo hian a zakah kuah bet nghal chawiin a thei ang angin a han elh zui salh mai chu. Chhinga pawn hrang vela man be lam ngaihtuah chu khawi lamah a ban atanga tal chhuah tumin a rawn bei nghal chat chat a. Hrang vela lah chuan a ding lama hrui rawn pawhpuitu lam chu a han melh zawk a. Ralmana ngei mai lo ni chiah bawk chu thawk leh khata rawn lum chhuak pup hi ni ber a. Rawn ner sawk leh rawl chhuah thawt pahin a rawn ding chhuak ve ta. Chhinga lah tal chhuak thei lo mah se, thawh tum leh tal chhuah tum a tan lo khaw ve a ni bawk a. Tunah chuan mahni ke in an ding ta vek a. Chhinga vanneihna ni a ni ve reng nge, Hrangvel a rawn bawhtu ni bawk a. A khup zawngin Hrangvela zakah chuan a tang hlauh zawk a. Chu ni lo se chuan Hrangvela chuan a ring a elh tliak der awm asin. Chhinga reng ngaihven zui loh hian Ralmana chu thip zet hian a han melh kalh a. A ban vei lama chhinga kuah bet reng chung pawhin Ralmana chuan khing hnih a rawn pawt chung meuh pawhin Lalpa Sehrui chu Hrangvela kut atang chuan a tawlh eih chuang lo. Chutih laiin chhinga lah thawk pawh thaw tha thei lovin a lo tal ve laih laih reng a. Hrangvela thinrim lah chuan a han elna ve salh thin bawk nen, mang ang leh hmai sen tawn tawnin a meng vai ruai ta mai a. Chutah hneh zet hian chhinga chu vir nawk khawpin a han thehsawn a. Vaivuta mu chungin a hrawk a dawmah a khuh zui nghal bawrh bawrh mai. Hrangvela chuan Ralmana chu melh tur khaiin a sehrui chu a han phih let sawk a. Ralmana chu tang ngam tawh lo nge a rawn thlah nghal zawk mai. Hrangvela chu a thinrim em avangin la inngaihtuah harh hman bik hek suh le. Mipui ri nuaih nuaih leh Lalpa thil vawr an la inchuh zui mup mup laiin a hma satah chuan sehrui chu a han dah a. Hei hi engam a nih leh min han chuhpui leh rawh le a rawn ti ta cher cher mai a. Ralmana chuan Hrangvela mitah pawh en tha ngam lovin chhantu a zawng pawh a ni mahna a mit a len ta ruai mai a. Engmah pawh rawn sawi chhuak hek lo. A thiante pahnih lah chu la tho kang mai thei lovin lei nama thingthi chung hian ngai aw leh tumin tan an lo la ve mek bawk a. Mipui vaivut chil khuk mup mup karah leh an lal ten thil an la vawr zui ur ur mai nen an ni ho chuan mi mit an la la fuh mai bik hek lo. Hrangvela chuan, Ralman, min chuh leh dawn nge min pa pek ta a han ti thum chak mai a. Amah lah chu tharum nena han chet leh deuh chak tih hriat zet hian a inhum ruh tal mai nen. A inring lai hmaah zawng Ralmana chu khup chiang ngang mai. A che thei lo va, tawng pawh tawng thei hek lo. Bungthanga chu an inkarah rawn tla zepin Sehrui chu rawn chhar a, Kha la rawh tih leh Hrangvela rawn theh khum a han rual a. Hrangvela ban rawn phar chhuak ve zawk chuan Bungthanga Sehrui rawn theh kut phar lak let leh hma chuan a ban rek a rawn hum fu ta chat mai. A han hmer zui salh bawk a. A tha pek chu Bungthanga chuan a dawl ngang lo va niang chu khup lei si zawt khawp a kun ngawiin a rawn rak chhuak that bawk a, a na tiin a rawn then nghal chak chak mai. Hrangvela chuan, Min rawn chuhpui ve em ni? a han ti chang fak a. Bungthanga chet zia chuan engkim a hril chiang ve bawk a, Hrangvela pawn a han thlah a. An thian ho chuan inthiar fihlim ve ta. Chutah meuh chuan Hrangvela pawh mipui hlim zi mup mup leh thawm vut vut karah chuan thinur a awm reng theih pawh va ni bik nghal suh le. A sehrui ken chu sial tak tak a la chang ngei dawn tih hria in sang taka kenga hlim leh lawm takin a zuang ve ta zawk zawk mai. Vawma leh thian hnai tak tak te pawn an rawn lawmpui ve laih laih a. Chutah leh thil danglam tak a lo thleng leh ta. Dovela chu thinrim meng sen rumin Hrangvela rawn lawmpuitu te chu a rawn nam per sawk sawk a. A kut zung chalah Hrangvela chal rawn kawk thleng deuh thaw hian, Nang hmeithai fapa hian Lalmualah meuh kut i lo lek ngam ve a maw? Kha sehrui dawm avang khan lawm viau teh suh. Sial te zawng a rual a rual tam tak kan nei ve bawk e tiin Hrangvela sehrui chu han phihthlak sak tum hian a han vuan ve a. Mahse a tum ang ngawt zawngin a phihthlak sak thei ta tawp lo mai. Dovela chuan, Khanglang che hian le, he sehrui tak zet hi i roh viau a ni maw? tiin a han nuih luih khum uar uar a. A hmel leh mitmengah zawng zawng chuan a nuih a za lo tih lah a lang reng mai si. Vawman inrawlh tuma rawn pen hnaih leh lai takin Dovela chuan a kut a lo phar khum a. Hrangvela rawn kawk leh pah hian, I sehrui chhe te kha ka hmaah hian i dah ve ngam em? Sawi rawh, sawi rawh tiin a invai vung nasa ta mai a. Hrangvela lah zamna leh timna nei hlek lovin a meng fim kak mai a. An lalpa khuang chawi ni leh mipui zawng zawng leh khual lam thleng an hlim vut vut lai a, boruak dang lo siamtu nih erawh a hreh ngang ngang kher mai. Chuvang chauhah tawng pawh la insum hram hram a ni a. Dovela hian hrethiam ni ngat se chuan a mitmeng thuk takah hian a laka thathawh chak zek zekin a awm tih a hre thei tur a ni tak a. Dovela che vel leh awk ka vin zet chuan mi mit leh beng pawl a tan ta reng a. Val upa Kailiana pawn boruak dik lova awm palh hlauvin Lalluhkapui lam atangin a rawn pan ve ta hial a. Chutih laiin Dovela bawk chuan, Ka hmaah hian i tawng ve ngam ta nang e, sawi ve ta che hmeithai fapa. I sehrui chhe te kha dah la, chumi ina hen zat zat sial ka dah ve ang. Chu chu inbuana chak zawk zawkin an hui ang, i ngam em? Tiin Hrangvela sehrui dawn chu chhuhsak dan a han zawng a. Hrangvela'n phurna mitmeng a rawn chhuah det kalh rualin a pute vawma chu a han mitmei ralh a. Dovela lah a phur nasa mai nen, Sawi rawh, i ngam a nih chuan tawng ta che. Hei thu hretu tam tak an awm alawm. I dah ngam a nih chuan kha sehruina hian ang zat zat ka dah ve ang. Mipa in kan sawi tawh chu kan hlen ngei bawk tur a ni tiin intisawi fuh zet hian a invai vung nasa mai a. Hrangvela mit han len ralh chuan Val upa Kailin a lo hnai ve reng chu a han hmu fuh hlauh bawk a. Chutah leh, i sawi ang chuan ni rawh se. Ka sehrui hian eng nge hen dawn erawh ka hre lawk bik lo tih chu i hrethiam ve vek ang chu a han ti a. Dovela lah chuan phur zet maiin, Ni e, ni e. Duh leh a nu chhudam pawh ni ang hmiang, a hen tawk zawng kan nei zel ang. Duh leh Lalpa se rual zawng zawng pawh ni ang hmiang. Chutiang zat chu keipawn ka dah kham nghal ang tiin Saibual mi awm thei ber an nih zia leh Serual ngah ber an nih zia te chu chapo takin a rawn au chhuahpui leh ta. Hrangvela chuan, A tha e. Kha nangni kha thu hretu a inṭang ngam emaw chu tiin Ralmana te ho a patea lo va puntu te chu a han kawk ta sak mai a. A patea lo awm ve ta bawk nen an rawn ṭawng pawr kher mai. Chutah Hrangvela bawk chuan, Hei Val upa pawh awm hnai bawk a, thuhretu ah min ṭansak thei bawk ang chu maw tiin Val upa Kailiana chu a han melh a. Ani pawh chuan, Thil nih dan leh thlen dan zawng zawng chu ka hre fai ve kel e. In intiamna zawng zawng pawh ka hria. Khawiah nge tih leh engtikah nge tih lam erawh in la sawi lang hauh lo mai a rawn ti ve charh charh a. Dovela te lam chu tifuh inti ber an ni bawk a. Vawiin an hun hman mek hian zan lam pawh la awh dawn si a. Eng hun leh hmun pawh ni se pawi tihna an nei hlek lo. Mi tam thei ang ber hmuh lai ngei a inbuan chu duh dan a ni a. Val upa rawn rawt angin a tukah Lalpa khuang chawi chhunzawmna ang deuhin infiamna kutpui an nei zui dawn ta a ni. Dovela pawh chu hun mitthla chungin a khi ta vur vur mai a. Sang taka hawi chungin Hrangvela lam reng ngaihsak lek lo hian an hun hman tur chu a aupui ta lung lung a. A nihna takah chuan Dovela ai hian Hrangvela phurna chu sang fe zawk awm asin. Sial pawh tel dawn lo ni teh reng se, mi zawng zawng hmuh lai ngei maiah Dovela han chaih phar vel chu a chak ber a ni ve hial zawk a. Inbuan maia an tawp lo va nih pawhin chemsen nen meuha innuai rep rep tur pawh ni se a chak hlei hlei zawk a. Tun tum zet hi zawng a duhthusam hun rawn inher chhuak ni hian a ngai ve hmiah mai. A chhan pawh ama thiam lohna leh a maw ni lo tih hriatpuitu an tam a. Eng pawh thleng se, Lal leh mipui mit hmuhah thiam a chang ngei dawn a ngaih avangin a theihna sang ber lantir a tum ruh kher mai. Dovela ten kian tak hnuah a pute vawma chu a ngaih a ngam thei ta hlek lo mai a. Dovela hi a buan ve zeuh zeuh tawh a, a khan lo tih pawh hre chiang em a, Hrangvela hian tih tak takin la buan ve lo mah se. Chutianga khawtlang mit hmuh meuha han buan tur chuan a ring ngam zat lo deuh a ni. Hrangvela chu Lalmual sira han kai hrang nghal dawr dawr a. Hranga hneh thei in ring em tiin hlauthawng deuh takin an thu chu sut leh chi rual a ni lo tih hre reng chung hian a rilru buai tak zet mai tih chu lang reng a. Hrangvela han kaihhruai leh dan tur chuang a hriat si loh avangin a u Kawlruma chu a rilru a lo lang nghal a. Ani chu Dovela tih lovah chuan an khawbuan chak a ni ve bawk nen naktuk atana Hrangvela buatsaih dan tur ngawt a suangtuah buai nghal em em a. A hmel en reng reng leh a hawi herah chuan an inbuan tur chu a lo enghelh nghal hle tih a lang reng mai nen. Hrangvela chuan, Pute, engah ngei buai duh teh vak ni? Dovela te ang duang hneh lo turah min ngai a ni ang e. Engmah enghelh ah nei duh mah ta che. Zan inah pawh chawng kan chen ang chu le tiin a han nui sak sak ta mai chuh. Vama mak ti lutuk chuan sawi leh tur pawh hre tawh lo zawk. Vama chu han thaw chhuak khalin an lo sawi thin te hre chhuak a ni chawk ang chu. Hrangvela thinphu khawiin a kut a han phar chhuak a. Hrangvela thinphu lah chu pangngai takin a lo ri dap dap a. Chu chuan a tawngkam pawh a rawn nem nghet tha zet mai. Chu mai a ni lova, a pute rilru nuam lo zawng zawng pawh a rawn chhem kiang nghal duak a. Rawn nui khi ve sak sakin, Suaki fapa a hrang vel a, eng kawngah mah thup rual a ni tawh lo ve a rawn ti chhuak a. Engmah enghelh pawh nei zui lo fe hian an hun hman laiah rilru pe ve leh thei ta. Hrangvela lah pek chuan, Ka pute, Inbuan mai ni lo leh sehrui inchuh mai mai lova nunna thapa inkhuai nuai sin ka chak zawk ni. Nuih khik suk suk pah hian a han ti a. Vama thawveng leh ta chu chiang fe hian a mit a han melh a. Pute, hlava zam tur chu keini ni lovin Dovela te hian ni. Ralmana te tlan chhin an va pun a, an rawn thawk tha hle a nih kha. Tunah pawh hian a chhe ber rawn thleng a hmachhawn tura lo inbuatsaih ruk ve erawh kan tih tur a ni ngei ang. Mi dik lo leh chapo te hian eng thleng nge an pen theih kan hre si lo va. Anni bara khaih rual lovah kan daikhalh zawk a tha ang, thu tak deuh tak hian a han ti a. Vawma chuan, Eng i sawi tumna nge ni a han ti let sap a. Hrangvela chuan, Midang punah hmala duh mi hian naktukah pawh engtin nge ruahman nan siam duh ang tih kan hre phak lo. Ralthuam nen pawn inchhawp ru duh hial lovang tih sawi thei lo ve a han ti a. Chutah zet chuan Vawma pawh rawn meng fim kawkin a bu nghauh nghauh ta mai le. Khua lo tlai zel a, nu nauten Lalmual an kiansan dawn lai vel hian Lalpa chu Luka rawn dingin a rawl lian tha zet mai chhuah chung hian a ban a rawn phar a. Chutah zawng sawi tur a nei tih hai rual ni hek lo. An hunpui tiak mai tur ui takah mahni in lam pan tum tan mek te chuan an hnar rang kher mai le. Lalchunglura chuan hun ropui tak an hman theihna chu a miten ni zia leh khual atanga lo kal te chungah lawmthu te han sawi leh te te a. Valupain a lo hrilh beng var vek tawh tih hriat takin naktuk hian awmni kha min mual kan mawi leh ang a han ti a. Mipui an beisei phak bak a thil lawmawm han hre thut chu inthurual ang maiin an rawn ri chhuak ta hem hem mai a. Chutah Lalpa chuan a ban pharin a han khap dai leh a. Naktuk hian infiamna kutpui kan hmang dawn a ni, a han ti a. Mipui an lo thum leh huk laiin naktuk tuk thuan ei khamah mualah chhuak khawmin val upa ten min kai hruai ang a han ti a. Mipui pawh lawm takin an ṭin a. An hun hman kham lo taka haw tur kha tunah chuan hmabak phur awm tak nei chungin an ṭin darh a. Nula tlangval leh naupang lam mawlh an phur zual a, Lalmualah vaivut khaw ding cham cham khawpa palin an sa hawk leh thei hial mai. An zingah hian chu hun lo thleng nghak lel ber tu chu do vel a ni hial awm e. Chuti lai erawh chuan Ralmana te erawh Hrangvela huhang an zam zo va. A ruk a rala chet dan tur dapin engtin nge ruahmanna kan nei ang an ti a. Zan lama an chawngchen tur pawhin an rilru a luh phak tawh hek lo. Hrangvela pawh a se hrui la hum ran chungin Lalmuala la tawi khawmuang ve a. A pu chala chuan rawn pan hnai pahin, In rawn tlawh lawk ang cheu a rawn ti sup a, amah lah chu in lam panin a kal tlang nghal a. Hrangvela te pawh thu awi tak an liam zui ve laiin a ngaihtuahna erawh a pu chala rawn chet dan chuan a ti buai ve map mai. Ni e, Hrangvela hian an boruak hi a thisenin a ngam em a, eng hela nei lo mai pawh a. A rukin boruak lian leh rit zet mai Saibuala chuan a inmung vut vut tawh a ni a. Val upa khan mawng vawm ba ang hlauvin a thu hriat kha a ṭulpui nghal a. Lalpa pawh hun tam be hman lo mah se a lo hrilh beng var hman kha a ni a. Pasal ṭha chala bulah phei hi chuan a thil hmuh zawng zawng nen a hrilhin, Hei hi kan khawsuk thlek pumpui nghawr nghing tham a ni dawn e a ti a. Chu chu pasal tha chala pawh hian a la thu tak hle reng a ni. Zangkhua bung 16 na a lo tawp ta. Kan chhunzawm leh thuai dawn nia.